India marchakil khor omzo fate in chuan pui fo na le nam dang tongpo a le chu fak a harsa kan ti thin thumoi le hlutak tlawmngai na kan ti chu a thu mai ni lo atak nge ya kan pi le pu Menashe namten an ram lu tur kanan ram an sa la ya an lo changchoi dim to dan chungchang thu tun tuma chuan chui kan tum don ani tlawmngai na hi engti na nge tin in zot taila kan chan dan a ran nual hlom mai the ni a thenin eitur kan in pek ten kan du rang po du lo ang taka langa angai love tia tanderang te a thenin thlan lai ni khuwa alai tam tu a thleng masa tu emo cheni thatni a lang tam emo khoilo wa chuania bas chuna te tarle upa mei che te seat ken ching te hi mi tlawmngai chu an ni e an ti mai the ni ma se chung chu kan mu phak kan ton hriat te ani mai thei awang ani a tin a bik takin thang thar te zinga phei chuan Ṭhian chhan thih ngam te hi mi tlawmngai te chu an ni po ti se chung chu tun lai ataka mu tur zen a om tak meu lo awangin an tan chuan a om zia hriat thiam po a har lu deuh mai theya ma se an mo ran love tora bible number bung som thum pani na kan chiar chuan Reuben le Gad thla hnam ni te chuan puithiam Elazarate pungkhom ho puipa te ma an hroi tu Moshe hne na ran rual an nga thu chuan lamin kanan ram chulut lova Jordan ral ran vul nana mun thatak chu an ram chan pual tur atan dilin Jordan ral chu kailo mai turin an vadil thu kan hmu ani chu an dil na thu zet chuan an hroi tu Moshe lung ati oilo tak zeta ani chuan inunau te in dona an kalanga nangni chu heta hian in lo om mai mayang mo tin azot le takhau mai ani chu vele an ni chuan in thiam lo tak chungin chu tianga ni love kan unau ten an ram chan pol tur an nei kim ma chuan kan mi paral kai chin zong te chu in ral thuam vekin an ma kan roi sak zokang tin an soita ani chu tianga an soyang chuan Moshe chuan puithiam Elazar le Yehoshua hena chuan ram in vathlen huna chuan heng hnam ni Reuben le Gad thla te hian in ma roi sakin an in ral thuam lo chuan an dil ang Jordan ral ram hi in petura ni lo tin thu apeta ani chu tiang chuan heng hnam ni te hian Jordan ral ram an dun theina tur hian kumsari chung zet an mi paral kai chin zong te chuan an unau Israel nam dang ho te ral an do pui Macedon ta tina ani amai ro chu thilmak deuh chu hemi bunga tho hian abung somthum pani na chang somthum pathum na hian hetilai Jordan ral ram po dil ve lem lo tu Menashe nam zat ve te tana Moshe hian ram apek ve thu kan hotel tatat ani hetilai number bung somthum pani na bung tuan kan siar cho po in Joshua bung som pasari na chang khatna kan hmuangin Menashe nam te chu indomi ni ma sela hetilai ram an nei tel ve na tur hian Reuben le Gad nam mi pa te angin hetilai Jordan rala ram pek Menashe nam zat ve mi pa te hi indona tel tura phut an ni ve mi lo thung ani amai ro chu kan pu te Menashe nam pasaltha te chuan chu tianga an unau te ral dawa kumsari ngot ramua an thang bo hlana mani in lum tap chak lai zola nupui te bai chuan kianga thingpui sen no dom chunga in lama lo thang chu ve ringot chu an tumbi ko zong lo mai Joshua bung som ni panina kan chiar chuan an ral do te an zo fel nu chuan Reuben nam pasaltha te Gad nam pasaltha te le Menashe nam zat ve pasaltha te hna anin tiamang takin an hlen chu ta ka wangin an ram lam Jordan rala an nupui fanau te hna kir le to torin thu ape ani heta hian Menashe nam zat ve pasaltha te an tel ve ta chianga chumi omzia chu indona tel ve tura in tiam kam le phut an ni velo na chungin luchum ban chum huama Israel nam pasaltha te ral matong atana anma ni pasaltha tlawmngai na liau awanga an tel ve thu kan thathiam theita ani tin chu mai ani lo he bung hi kan chiar chun zom zel chuan achang sari na chowa chuan Joshua chuan Reuben le Gad nam tel lova a ran pa a biak thu le mal thabi ka som thu kan hutel bok ani amai ro chu he amal som na kharna a hian thumak deuh mai aziptela chu in mel mate laka in ralak te kha in unau te nen in semtlang ro u ti na soitel kher ani hei hi ama khop mai in unau te ati hi tu te nge ni ta angle Menashe nam zat ve dang ram chunga ram nei te kha em niang le ma se anni te chu an ram sa kuak na turin in dona an tel ve tho sia anni te khani ta ang se chuan ralak chu chanhni an dong bik don ti na ania
chuwangin an ni kha chu an ni arin om lo ani nie Deuteronomy bung thumna chang sompare na kan hmuangin Jordan rala ram nei ho hnam hni le chan ve te zinga a hnam hni Reuben le Gad ho te chuan an lo in tiam kam to le phut an ni angin an mi hoi sen zong te ral kai chin te chu in do na hian an tel ve veka chuwangin an ram lama an in le lo ran rul te an nupui fanau te veng him tur poin an pasaltha te tu ma anin hnut sia thiang talo ani chuwangin hetilai rama ram nei ve Menashe hnam pasaltha te ho chu Menashe hnam zinga azat ve chau po ni ma se intiam kam le phut an ni ve miau lo awangin an ral do dan tura an mani tlawmngai na liau mangin azat ve te chu luchum ban chum homa ral do matong tura fe chuakin azat ve dang le te chu hetilai Jordan rala hnam hni le achan ve te ram ven him hna chu an lo thok ve ta thung ani tichuan chung Menashe hnam pasaltha zat ve za ve le te chuan ven him lam hna in lama an lo thok ta a ral do wa chuak an ni ve miu lo awangin ralak ekma khom tur an nei ve talwa chuwangin Joshua chuan an unaw ral ram kanan rama cham mek ho mai tur te hena chuan in lam an thlen huna an unaw ven him hna thok tu pasaltha te hena chuan lungrual taka an ral lak te sem ve turin atita ani tin zol nei Samuel bu pakhatna bung somthum na apo hengnu dei Israel ten lal an nei masak ber lal chaula le afapa te ruang chu Ṭhian kulbanga an hmelma Philistia hoten molpho takin an khai thu an riat vele Yavesh Gilad muna cheng an pile pu te chen na tanga Ṭhian chan thih ngam Menashe hnam pasaltha te chuan azana zanin an omna hmun hlat tak atang chuan zulain an unaw an mi le sa te ruang chu ralram hun hla om le an nun na hial ta na hlau thon oma po ni se ria lovin an juk seng hoi thu kan hmubuk ani hetiang taka Ṭhian chan na na thih ngam mi ṭlawngai hnam pasaltha te thla kan lo ni wang hinge keini Menashe hnama in chui zofa te hian kan pile pu te chen na tanga kan lo in chuan pui em thin Ṭhian chan thih ngam mi hoi sen ṭlawngai ti thu te hi kan lo von ve khau mai le